Tikhan saw then saw then kan connect anga. Eng chu? Light. Tikhan full corner dah hian maw? Aw. A stand na kan dah ngai. E e thing ang deuh mi? Aw. Kan tinge light ka tikhan kan tih dup anga. E. Champa champa lo ni reng si. Awle kan channel lo thlir tute zawng zawng in zavai in chibai leh vek ule. Tun tum kan video ah chuan hei kan nufa ho hun hman dan hlim taka kan hman ho na te tin kan huana pangpar mawi tak tak peony te kan thlir ho na te leh lupine par kan han lak a inchhung lama kan han khawi na te tin kan huan thlai awm ang ang a huan thlai hi a awm tak tak hun chu August September daih la ni a amaherawh chu tuna awm ang ang kan han lak a kan han ei ho na te zanriah kan kil ho na te leh thil chi hrang hrang vawiinah chuan kan thlir ho dawn nia. E hei peonies te pawh an lo par mawi lutuk a ih an khawi tlangpui thin a mahse ka khawi phal lo a ni hetia a kung a an awm hian a mawi ka tia a chhung hi hei an chip darh mai a a va han turu chiap chiap ngai ve inthuah thip dan hi Pathian hian thil hi siam thiam ka tia hei a soft bawk sia mah hi par dan hi romantic ti mai ang khatiang charming deuh khan a par a ahh. Cottage garden ah feeling a pe ka tia ka thil par dang te nen hian hei a par chu awm nual a han khawi dawn ila chuanin khawi tham ve fe chu awm tur nia heng a ball ang hetia tlem ah a la nem lai deuh hi a lo hun dik tak an ti nghe nghe a ih a la par parh tak tak hma si hi chuan amaherawh chu ka ui a ni hetia kunga Pathian an chawi mawi a an awm hle hle hi ka duhpui zawk a ni ti mai ang. Chuan heng hi a var ho kha an nia hei a var ho pawn parh tha hak hak hle a hei hi a chi hi tlem in a dang deuh a par dan hi hetlai a sen dang ang a inthuah thip tun kha a ni ve lo ta chuan he lamah hian hei a parh tha tan tawh awm a heng hi an parh mawi tawh khawp mai heng hi chu hei hi a vang lai tak tak a ni tan tawh a ni hei hi an pel leh deuh chuanin ah an darh sarh tan dawn a an chil dawn a ni. Chuvang chuan vawiin leh naktuk ang hi vang a vang lai a mawi lai tak ni awm tak a nia heng hi lo huna an sawi kha a nia hei ai hma deuh hret pawh pawi lo hei mawi em e khai kumin chu kumhlun par ho an rawn par chhuak mawi khawp mai hetlai hian rose a kawh mum bawk a hei hi eng nge maw an dawn ni ka phun thar a nia. Awle tikhan kan han thlir thiak thuak a, tunah chuanin ahh lupine par te hi kan thliak tan tawh dawn a ni, inchhung lama khawi turin kan sawi tawh ang khan tihian lupine te hi a chi tam em em a, ahh leiah hian an tla mai a tikhanin a kum leh ah tam tak an rawn tiak thin a, helai hmun hi a awh khat lutuk dawn avangin a chi kan mamawh lem lo a tihianin kan la rem deuh anga kan khawi tan dawn a ni. Awle tihian hei. Kan khawi anga ahh an ui awm sia ti mai ang a chi a an awm vek kha chuanin a dang sawn rawn par phei pel a dang sawn rawn par belh thei dawn lo a chuvang chuan tah hian kan khawi dawn a ni ahh duh leh ti hian a tawi deuh hi tang kan dang a tikhan kan khawi chho zel dawn a ni nikinah tawpah kan en leh dawn nia hetia han dah tawp tawp hi ni mai a. Hmanah pawh ka sawi tawh ang khan ka pangpar khawi thiam ve dan chu hetia han dah tawp tawp hi nia style dangdai vak kha ka thiam lo a chuvangin a awlsam khawp mai hei ka tih dan hi vih thlak deuh tawp tawp kha ni mai ni. Aw hei kan khawi zel a a tawi chi chu an zo tan deuh tawh a heng ho hi a sei ania ti hianin a tam vak tawh lo a. A tul leh a khawina hi chu kan thlak mek a inchhung lamah hei hi tuna an vuai hma em avangin ah tui a han dah nghal theihna tur kha kan ti ve hrim hrim lawk a ni ah a final khawi pawn la ni kher lo maithei a ni mahse khawi nalh vak kha a ngai lo a heti hian anmahni hi an mawi hrim hrim tawh a ih thlak kher pawh ngaih pawh ka ring chuang lo deuh a. A laiah hian tlem a sang deuh kan dah ve a mizo ti tih chu ni mai hei khawi harh deuh phei chu lak hma deuh phei kha chu an lo vuai mai dawn. Mahni hi vai hma tup. Aw hei hi kan khawi chhung ni ta a e khai e biscuit te pawh lo chhuak a nih hi an mawi dawn hle mai hi inchhungah kan la lut ang a chuanin e zopari pawh lo kal enteh ka khawi mawi em hetlai mi ho kha ka la kha a seats tur ka dah maw e ka lawm e nalh lutuk ka ti zopari pawn zopari nalh lutuk ka tih chuan na lawm awm a ni mai. I chawi anga maw han chawi chhin teh i chawi zo em? Aw tikhan pakhat khan chawi leh teh. Aw hetlai deuhah hian han awm la maw? Khaw aw tikhan e va mawi em em ve awi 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 mawi lutuk zavi hi sah khan. Kha maw? A duh em? Eh. Siam tha la biscuit hi lo kal a ka buai vek lo. Awle hei Zoparin a rawn chhuahpui a mawi ngei mai uite a rawn chhuahpui peng kan han pawm a e khai mawi dawn lutuk. A rim tui em? Aw, rim tui lutuk. A ni leh hei hetlai mi hi kei chu rim ka hre thei lo a, par par tawh kha in hnim teh. Khami ai a parh zawk kha. Rim tui lutuk. A ni leh khatlai a sen kha. Aw. Aw tukin chu ka hnar in rim a hre vak lo a, hei Zopar in pangpar an hnim kual a, tichuan helai a pawt chul rep rup tawh te hi a rawng kan kap ang a, a dum vek ah kan chhuah dawn a ni. Tichuan hei Zopar in party nei dawn a, a thiante rawn kal hunah Light awm dan tura duh dan ti hian an sawi vel a ni. Tikhan sarai then sarai then kan connect ang a. Eng chu? Light. Tikhan full corner dah hian maw? Aw. A stand na kan dah ngai. E e thing ang deuh mi? Aw. Tikhan tinge light ka tikhan kan tih dup ang a. E. Chuti nih chuan khatah khanin ban phun a ngai ni maw? Aw tah khan an lo ni. Khawi khawi ang e phunna tur han kawk chat chat teh le. Helai vel an tawk mai lawm ni bawihi. Helai vel an tawk mai lawm ni hetah leh sawtah leh hetah leh tah hian hetlai chu va hla teh dur lutuk a tiraw. Eh rui light ang kha mawi duh kha chu kan nei ve ang. Heng hi mawi ve reuh tawh em enteh Amosa nena kan lei nih hi in par char char an tha ve lutuk. Awle hei kan pangpar lak te pawh kha ti hianin khawi turin kan han chiah harh leh deuh hlek a, tichuan dining table lamah kan khawi phei dawn a ni. Awle tunah chuan hei dinner eh lo hun chho mai a, pawn lamah chaw te kan ei dawn a. Tihian seafood lui lam sa chi hrang hrang kan siam a, simple deuhin pawnah hei khua te a nuam chen bawk a tihianin a pa zin hlauh mai a, tihian naupang ho nen chaw kan han ei ho a ni. Awle tihian hei hlim takin ah chaw kan han ei ho a pawnah tichuan inchhung lamah pawh hei ka pangpar khawi te kha dining table ah kan dah chhin a tihian hei a mawi ve viau mai pangpar te hi pawn lama lei chuan an to duh em em a ah inchhungah hetia mahni huana mi ngei khawi tur a awm hi kan van nei hle a ni engpawh ni se le hei a tam lutuk lova tihian hmun hnih ah kan ti ve a khawi tha tawh lem lovin ka khawina pangai angah khanin tihianin Ka kalpui tlang ta mai a ni. Aw, tichuan zan lamah te tui tak leh dam taka kan mut hnuin zingah khawvar mawi takah hei dam tak leh hlim takin kan lo tho a, pawn lamah hna hrang hrang ka ngah hle a, kan khawih chho leh tan tawh dawn a ni. Aw hei, vawiin chu lei ka suat sam a, e kan hnawk nuai mai. Bawihi, saw sawt lai dawhkanah sawn va phah ve rawh. Hei pot vel hi ti hianin ka sil fai a, a rawng a inang lo nasa lutuk a, hei kan in leina te lo neih sa vek an nia engmah ka lei thar ni lo a, a hlui tawh ang ang hian tiang ka hmang chhunzawm a heng te pawh chu chu rawng khatah kan siam dawn a Zopar Bawihi heng hi mawi i ti em? Heng hi kan thun dawn ni tah khan han khai chhin teh mawi engem tlai khan. Mawi dawn hle mai khai lovin mahse maw pot ah ka ruak vek dawn nih chu e saw saw ta saw en rawh ka pho ro va en chiang teh a mawi dawn em a sen duk khuih khan nia maw ti mai ang clay rawng kha i hre mai em. Khi ka paint ka spray vek alawm. Wow nice. Umm chuan khawiah mai kal dawn tunah. Ka thiam teh inah. Eng nge in tih dawn le swimming leh tho mi. Summer lai hi chu nuam min ti thin a tiraw. Va in ten leh tak tak ula. Aw biscuit hi khan bye bye la. I fel lutuk e kha biscuit hi rawn zun tir a. Chaw ei dawn em inah? Aw hei helamah pawh peonies kha an vang lai tak a ni an par parh tha tawh lutuk a hei eee khai an van mawi em he lampang hi chu an parna a rei deuh tawh zawk a khu a hnuai lampang phei chu an zo tan dawn nih hi a va han mawi e aww. Awle hei helaiah hianin hydrangea sen dang ka thiante min pek chawn rawn ei a kung hnih ngawt min rawn pe a kei chuanin a lar deuh mah mah ka tia ka lei chiah ka ring lo mawi viau nang a chu kei hi var lampang leh dal lampang duh ka nia mahse min pekah chuan ka lawm em em tho ni tihian hei heng ho te helamah para marawh chu kan sawi ang khan hei ka lei leh pawt te tihian hei rawng kah tur nen tihianin. Ka khat nuai mai ni hriat a, tunlai chu huan inbuatsaih lai a nia, kan sawi ang khan het lamah pangpar mawi tak tak an vul a, ah engpawh ni sela hei a then chu an par tan a, a then te an rawn chhang a tikhan hei a hnawk em em bawk a, lei nen tikhanin tuna awm ang ang hi han tih lan hrim hrim kha ka duh a, huan thlai te pawh sawt lamah tomato leh eng ilo pawh an tha tan viau a. Peonies te an mawi em em mai ti hian an so tet tut mai ni. A romantic ka tia heng hi charming ka tia chuvang chuanin hetiang rawng dal hi ka ngaina tlat a nih chu. Lar vut hi chu keima chinah chuanin ka duh lem lo. A lo to palh emaw mi min pek a nih kha chuanin ka duh vek tho a. Amaherawh chu keimah chuanin hetiang lampang hlir hi ah ka la khawm a ni ti mai ang ka ching a ni. Chuan hei. Heng te pawh a par vul tawp tep tawh a, a var chi mawi lutuk. Tin hetlamah hian hei fox gloves ho a vanglai an hmang tan a, an vanglai an ding ther fur mai a hei. Hetiang ang height pe hi ka duh a huan a awmah hian tiang sang deuh hlek hi keimni min chen dawn dawn a sang deuh phei hi chuanin heng hianin huan a ti mawi ka tia leh cottage garden feeling a pe ka tia. Chuvang chuanin hetianga sang deuh hlek te hi kan ti tel a ni. Tikhan heng hi a nih dan tlangpui chu nia. Tomato hi en lawk ang aw. Vawiina kan huan update. Hei nimina ka rawng kahna yoga mat ah hianin pot ho kha ka dah tikhuanin ah a tangkai khawp mai. Hei tomato te pawh an lo chhang sang tawh viau a hnuaiah khuan carrot te an to a. Chuanin hei helai hi San Marzano hmun bik deuh an nia. Chuan het lamah hianin ah Roma ho bik khan awm bawk a hei hei pawh an duah tha tawh lutuk a ni. Chuan hetlai hianin clematis par hi hei an chuai dawn tan a kumin chu ih grape in a a luah lan deuh hlek a duh aiin an par hi a mawi chiah tawh lo ni. E khai hei pawh hei hnim zinga lili tih ang mai khanin phaitual zinga lili an ti zawk a mi. Peonies ehe a lai te hi lo sen deuh a nih hi hei ngaw rawh aw chiang them aw hnai lutuk a bulah hian thil a awm sia ka tih khaw lo ka hlau a engpawh ni se umm tihian kan la chiang deuh ang hei eee mawi lutuk hei chuanin kan sawi ang khan hei tomato hnuai lampang chu a ban ti mai ang a ban hrulah a hnah tel lovin ti hian a ngul ringawt in an awm thin a ni hei hi tomato ah hrik ten an bawm lohna tur an eng chhiat lohna tur a nih hi awmzia ah chuanin ber a na a hnuai lampang kan tih thawl that a boruak a in pass that hianin ih an ngei a ni tih kha kan sawi tel leh hrim hrim a ni sawi nual tawh thin mai la hei a zungah an chang vek a phum thuk chuan hei heng lai zawng zawng pawh khu khu kan hmuh theih ang khuanin. A zung an kaih ta ringawt mai a ni. Chuvang chuan nakinah a rah teuh dawn tih entir na a nih hi hei hi phum thuk thatna. Eee ar pawh an tui zo chiah a nih chu chu an hram nasa hle mai. Het lamah hianin ih rose lo awm ve tawp ti mai ang kan inlei tirh a an lo neih sa a awm a. E hei daisy te pawh lo par tawh a nih hi. Hei ka thiannu min rawn pek ania chaw i khan. Hei hi hydrangeas a kung chi ang kha nia la par dawn lo a, July velah che rawn par dawn ni. Hei hi chives an tia purun chi khat hei a bawl te te awm ang kha a chuai tan tawh hei pawh hi mawi tak a nia. Helai rose hi nikum khanin tam vak loin a par a hei kumin chu a rawn pun belh nasa hle mai. Chuanin helamah tomato an lian tawh hle a hei pawh hi ṭawn a ngai tawh a nih hi a support na turin tah hian heti hianin. Kan ṭawn dawn a ni. Chuanin hetlamah pawh tomato chi dang tikhanin tomato chi dang hrang hrang hei hi purun chi khat leh par a ni a hei hi eng purun nge hming pawh ka hre lem lo a hei a lian em em mai a kuang hi ah sap ho chuan a hming an hria ang ti tawh mai ang ka ui te min lo zui zel a maw chuan hei heng hi tihian an par a tihian hei a kuang lem dan chu. Hemi khat hi tawk lek a ni vawi khat ei a eng emaw a han telh ah chawhmeh kan ah te tikhanin he lamah hian rose hei pawh hi lo awm tawp ti mai ang kan inleina te lo phun sa tikhan hei a te chi rawn par ve mai mai ka zuah a helai race bed ah hian a lo to sia mawi ve mai mai reuh ka tia helamah tomato te tikhan hei changkha te la rawn zam dawn a kung changkha tiak. Hei hi sam chawk leh bawkbawn awmna deuh an nia bawk a tikhanin hei helam hi chu ka la enkawl lutuk lo an la ni deuh nuai a hei hi nikum lam celery par tur a nia celery par te hi mawi ka ring a ka zuah ve mai mai a ah ei em em ah ka ti lo bawk a e hei an tam tual to a va tha si ve e hetlai pawh hi hei thenawm pa mau pawh ah rawtuai kha Bombay kan zin hlanin. Kan lo la hman si lo tikhuanin lianpui puiin an tuai a, kan paih ta tawp mai a ni. Eng pawh ni sela kan ei nual tho bawk a. He lamah hianin eng nge ka chin en leh lawk ang aw. Helam hi lavender vel hmun deuh a nia, hei pawh tihfel tur sarang nen tikhanin hei ah tulip bul te pawh ka cho chhuak ka cho chhuak a, ka dah that turin. Hei hi nakinah chuan lavender tah hianin a inhnawh deuh tut dawn a ni. Tunah chuan an la tet avangin hla deuh hlekah khan kan han phun a, chuan hei tih hma bak hlir a ni. Vawiin lama ka hna tur hei hi pear pear kha a ni a, chuan hengah hianin hei a then chu pot ah an lut tan tawh a, het lam te la lut lo te pawh an awm a, tikhan heng ho hi nakinah rawn par tur hydrangeas chi khat ah chi hrang hrang hi a tam a. Tikhan a chi khat a ni hei hma bak a kur khawp mai pui tak a ni pui tak eee khai tur lai zawng rawng pawh kan bawl tha hman lo ah chhungkua pawhin eitur tha an hmu meuh lo a ni nu ber in khawthim thleng mai huanah kan han awm chuanin hengah hianin pangpar leh hmarcha te kan tih pawlh a hei a chhan chu inphunna kha ka daih tawh si lo a ti hianin. Ghost pepper an tih ang raja chilli kan tih ang maw mizo in sap hmarcha kan tih ang kha kan phun bawk a tichuan hetlamah hian hmarcha helai hi an ṭap hmun ṭhin kha ania hmarcha in ka thlak tawh a ni hei pawi tungkum chu hmarcha kan uar khawp mai hetlamah pawh hmarcha bawk tihianin hei hmarcha chi hrang hrang tikhan an lo ṭo ve ṭan tawh a. Tin, helamah hianin an ṭam chi khat thing an ṭam kan tih ang deuh chi collards kan tih te hei an ṭha hluah hluah khawp a archaw turin ka ching a kan lang a keini chuanin kan ei tho a kan ei a tlem avangin archaw ah kan hmang ṭhin dawn a ni het lamah hianin kale eng ilo vel kale te ahh kale an ni deuh ber collards an awm zeuh zeuh va saw ti laiah sawnin ahh chamomile par te ka phun a bawkbawn tlem a zawng nen hei tih fel loh hma bak kha a ni ang ang a nakin a a fel hun a ih a inthlau hriat theih nan vawiin chu ti hianin a tawp lai hian kan la ve reng reng a engpawh ni sela tunah chuan hna te kan thawk tan tawh ange. Awle ti hian hei lei hnawk nuai te pawh kan ti fel chho tan a, khawthim dawnah meuh chuan hei a lo fel fai ve duak tawh a, amaherawh chu pot te hi rawng in a la daih lo deuh a, pot thenkhat rawng kah lehna tur naktuk lamah Zopari dawra min lei turin ka tir dawn a ni. Emaw dar ruk dar sarih velah kal la tlai berah aw Zoparin hei. Eh nimina ka paint zo kha min va lei dawn a chumi zawhah chuan ka paint tan leh dawn a ni spray paint kha maw pot kha engzah nge lei ang nimin khan pathum kan lei a maw pathum kha zo vek ta engzah nge tawk ang pathum maw pali tan ka hmang zo a paint tur maw pali tho. Pathum tho lei leh mai rawh aw. Pathum tho lei leh mai rawh a te tawh a hmain. Ai next time ah dang ka nei tawh lo pen tur ok. Zoparin pathum dang min va lei ve leh dawn nih chu. Aw hei chaw kan ei dawn a chaw lo awm reng reng lova chuvangin Amos chuan chawchhum an nghak leh a Zoparin a la bang awm ang ang kha a ei dawn thung a chuan thil nuih za thlah lutuk ka nuih hnem na lutuk Amos a ka entir ve dawn a nuih za nge za lo kan en ang Zopari chuanin a hre pha lo palh ang en lo mai rawh se i duh leh rawn en ve la. Khatiang burah tho khan zawng deuh rawh. A thianpa a thianpa lo ni reng si. A nuih zat thlak em? Englai nge nuih zat ber lai? Engmaw i duh? Paprika. Nang engmaw i ei ve thung dawn? Corn. Corn ah chuan eng i telh dawn? Awle, tihian hlim takin kan nufa hoin zanriah lampang te kan han ei ho a, sawi ang khan hei pawn lamah hna tam lai nia, chuvangin mess pawh ho thei hle a, kan chaw ei te chawhmeh mumal pawh kan siam hman thin lo a ni. Eng pawh ni sela hei a tuk zing kan lo tho leh a, a tuk zingah chuan dan ngai tein pangpar tui te kan pe leh a, tihianin pangpar tui pek laiin uite in tui in min rawn dil bawk a, Tihian biscuit te pawh pangpar tui pek pahin tui te kan han intir ve a, a lo hlim ve thei hle a. Vawiinah chuan hei a awm ang ang kan tomato hnuaia salad to ho te hi kan lang a, tikhanin chhungkaw eiah kan seng chho leh zel dawn a ni. Awle hei thil tangkai deuh mai pakhat vawiinia kan share tel duh chu tomato te a kung hi kan sawi thin ang khanin a hnuai lampang fai taka kan tih thin avangin a hnuaiah hianin salad Han chin te hi rem em em a, salad te chu an lo sang vak lo a ti hianin tam tham tak helai hmunah hian a seng ve theih thin a ni. Tichuanin sawt lamah helai mi kan la zo a, a piah lampang a mi kan la leh tan dawn a, ah tomato kung hnuaia hei kan hmuh ang hianin a to te hi san lutuk chuanin lak zung zung a ngai a, chuvang chuan vawiinah hian heng tomato dip daltu anga ka ngaih ho hi kan thuai hmawk hmawk dawn a ni. Tlai tomato ho sawi ang khanin an thawk huaina turin kan lak a, tam dawn hle mai vawi khat a lak vek kha a ngai si a, hei an rawn lian rual thup bawk sia ka lo ching rual mah mah a, duhthusam chuan salad hi kar hnih khat dan zel a chin a tha ber a ni, a nih loh chuanin vawi khatah kan ngah mah mah thin a, kan zuar bawk si lova kan thiante kan pe tho na chungin ih a tam mah mah thin nih chu awmzia ah chuan. Ka ta duak mai le. Ka da zo lo lo nge. Duh ina lak theih ang chin hi chu. E khai lukhum te pawh lo tla mai dawn lo ang biscuit te kha e lo ti ve a uh lum lutuk maw biscuit awle hei kan la ta teuh mai le e biscuit in lo ei ve chak kha spinach ei rawh um kha spinach ei rawh hei hi hei hi hei tui ang um ei rawh le kha kha kal la ei pui rawh le a lo ei ve chak hle mai kha kha hi ei rawh um kha kal pui rawh le harvesting i lo ti ve duh ni no biscuit no e khai biscuit te pawn mi tih buai a thiam hle mai a eng pawh ni sela ti hian inchhungah kan dah lut ang a a then a zar hi chu thiante pek tur pawn kan dah hrang ang a a then a zar hi kan han ei bawk dawn a ni. Aw hei hi huana ka salad hnah lak kha a ni a hei arugula kan tih mai a kha tihianin arsa tea nen kan ei dawn a ni Amosa a rawn chhuk dawn a Amosa nen kan han ei dun dawn a nih chu hei hetlai hian Amosa ei tur an rawn la lak chhuah ve tur tikhan balsamic vinegar leh extra virgin olive oil nen tawp hian kan han ei dawn a ni hei la dah fel kim lo a hetlai te pawh ka la inchhawp nasa mai a. Aw salad kan tih ho hei lettuce chi hrang hrang te pawh an niang a heng ho hi an thar hma hle a thla pawh tling lo ah te hian ei an tling zung zung mai a a ching ve duh tan chuan a tih chi hle a ni ah huan thlai hnuaiah te tlem a kung sang deuh chi hnuaiah te a chin theih bawk a. Hei pangpar hnuaiah te i ti tawh mai ang. Aw le eng pawh ni sela vawinia kan video te min lo thlir sak leh vangin kan lawm em em a, tlem talin khang salad kan han sawi te kan lo tangkai pui ngei kan beisei a, eng pawh ni sela vawiin atan chuan i hman nuam mang tha mutui leh vek phawt ule next video ah kan hmu leh thuai dawn nia.